thuril tu tam tak ang lo takin Khawvel hi ala top mai a rinawm lo ti lam hoi he video hian kan soi dona mitam tak chuan an ngei vak lo mai thei ani atop thleng ilo thlir don ania tlema upalam deuh chuan kumsang nia Khawvel atop don ti pathian thuril tu le Khawvel mitam takin an buai puina sa zia kha kan la hre thau in a rinawm chutiang hlo thon na lo chhuah tan dan chu kan thlir lek chuan thil ho ve tak mai ania khati hun laia computer in ni le thla le kum achin chia dan kha hetiang deuh hian ania kum hi a full lovin digit pahnih chawin achin chia sia chuwang chuan kum sang ni aron her chuan computer in kum achin chia dan chu 0 pahnih ani le angai don ti na ania kum sang kha zakwa le kum sang ni ti ang chi chu thu mun reng ani le don ang ania kum sang kha zakwa somni pahnih le kum sang ni somni pahnih ti ang chi te po chu computer in thu muna angai to don sia computer na tho dan aboi zo vekanga benga te airport ate damdo ina te sarkar office ate le kanni tin nun thil che ranga te hian computer manga thu poimo record thatzel an hlom to sia computer in a record te a hriat polin a hriat fin noi chuan mi hring te nun phung abuai kholo zo vek thei mayang ti hlo thon na atanga ron in bul tran deuh ber ania chu sa khorong bol tu tam tak le sumdong mi ten ron chhor tang kai thiamin kumsang nia Khawvel Tawp mai tur ang le mithiang lim lor te iswaron kal le hun ron thleng tur ang hialin mi pui thumin fa in min rik rap theina chance thatak an ron nein an ron mang tang kai chun zom ni ta deuh ber khan han chut let hian a ang viau ni soi ngai lovin kumsang nia chuan Khawvel atop talo chiang bal mai ni lovin mi hring ta nun phung hi nasa takin technology in rin phak bakin aron ti mason chho ta zok chu ania chu boy ruk na computer in kum achin chia dan po chu atop digit pahnih hetiang chau ni to lovin kum po afulin digit li in hetiang hian chin chia turin an thak danglam kewa hlo thok ang he hu in eng boy na vakma a om talo chu ania amaro chu sakhorong bol tu le sumdong mi tam takhan khatianga mi pui hlo thong na awang khan mi an hip thain an thil zor an khal thaipa an hlok puina sa sia kumsang nia Khawvel atop lo nuwa po Khawvel Tawp mai tur lam hoi in soi thaina chu hriat tur a om pheu zel thawa ala om zel po in arin om hle ani chanchin tha kan ti hi ale lam zonga mang tang kai thiam tan chuan sumdon na thatak mai po ani thaya Khawvela sumdon thiam tam tak te hian an thil zor an khalkal theina tan an technique pakhat man chu an thil zor chu hun bi top mai tur discount siamin alei tu tur lama chanman lo pal hlo thon na tu hi ania chutiang deuh chuan thuril tu tam tak hian mi hring dam chung atoi thi mai thei reng kan ni ti te hi chu mi zong hriat bel le kan beng khon vak lem thin lo tlang pui ani awangin bible bung le chang tran chanin Khawvel Tawp Hnai zia le hun a mor to zia lam soi warin ko han member mu that na ata ne mo in khom pung pha a tholom le soma pakhatte a that pa an rong bol na po a al zuya an ma ni pon hlok na an mu pa na atan Khawvel Tawp lam hi an soi war em ni ti tur te po hian a om lek thina ni eng po ni se mi in ma ni tang ma sial wang ni lovah tharau bo chan chhuah tum wang liao thin lung thiang hlim tak puwa rul anga fing thu ro anga poi khoi lo ril ru nen Khawvel Tawp chung chang atui pui ani chuan kan va soi phak chu a om hok lovah ma se mi then khat pathian thu a in ti tui in ti tharau mi Khawvel Tawp boy pui na laileng thil eng emo hlek thleng se Khawvel Tawp tir phet tum ho hi chu a pathian thu to lo ang reng thin tre pani diktak chuan khuarel chiat na le hripui ti ang chi te hi man a po alo thleng na sa to thina Khawvel om chung chuan a thleng zeu reng zel bok dona thutlung lui hun laia nu naw poi soi lo in tha boya a khopuma in hal sakte rom hun laia Christian ti du da le nai sakti ang chi thil rap thlak tak soi seng lo hi history a hian alo thleng fowa chutiang ngai to chuan
tun nu a chuan ram pakhat le pakhat in run vut vut le in tha boi boi ang chi te sa kho in suat tuma in hnai sak le in tha chiam ang chi te khawvel mi hring te kan tam to ngai to in atam to lo viau zoka mi hring te kan fing tula min ti hadam le ti dam thei khol thil te kan nga to em in ei le bar thar chua dan te kan thiam tula kong chi rang ranga hian ma kan son em a mi hring dik na chan vo in hum hal sak na po hi a ma ai zongin a tha to zoka zir chiang mi te phei chuan khawvel history chui kirin hun kal to nen khai khinin tun kan hun ton hi mi hring ni number hun ani anti hial ani amaro chu a khawvel tawp hnai to zia le hun mor to zia a chit leileng tan chuan chiat na lo thleng hlek se bible bung le chang den chanin tran chan asiam thai ang pokin tun hun hi khawvel hun lo om to nen khai khinin alo nom le that jok zia hun thatak ani zia po soila bible bung le chang vek an ein an inanga an in rin lo lai takin rukru angin ani alo kal don ni tin tran chan tur asiam le zel thai thawa keima mi mal ngai ve dan mai ma ya chuan khawvel hi atop nai lo ti soi thai na ka nei lova kawa soi phak po ani hek lova amaro chu ngaihdan han soi ve mai donila mi hring hi atu te po hi rei lo te a choi mai tur fek kan dia ma se khawvel hi chu ala top mai chuan karing ve lem lo hle ani tunlaya bible chang ka ngai to ve thin mai chu pathian in khawvel a mangai em a chu ti chuan a fa pamal nei chun a pe ti hi ania engwang nge pathian in mi hring emo hring fa te a mangai em a tilova khawvel a mangai em a ati sa bible english translation zong a po mi hring tilovin khawvel a in ti vek bok hi ani mi then khat chuan heta khawvel ati hi heng kan mu thing le maute a soina ani lova nang le kei min soina ani tia bible ril fia tum te po an oma ma se bible vekin athu thumal khat po thak danglam aphal lo thu a soi le boka adu chuan khawvel aya mi hring chu ada theirenga khawvel ti ngat ada chu ania chuwang chuan pathian hian mi hring chau ni lo khawvel le achunga om zong hi amangai em a khawvel le achunga om zong setena obet na ata aron tlan ani mel viau in alanga pathian in mi hring te min siam ma khan leile van tlang thing le thlai le ran ti ang chi ta kha asiam ma sapot ta ti chuan athil siam chu athira tha ati em kha ania pathian in du taka asiam he khawvel hi kan lo in ti tharau luat awangin a pathian tum dan aya ma deuh hreta lo ti to phet te hi kan lo tum mai te hi alo ni pal thai mai lo mo ti te po hi ngai to tham ani ve mai thaya lelam taka chuan kan tharau chandan hi kan om na mun le society azir te po ani ve thai boka dali kom lai chuan mizoram atang pastor za om tak pakhat ronjin hian ti hian atia a hai mizoram a chuan khawvel atop mai pel nen heta chuan mani na a in boi vut loma khawvel po hi atop mai mel lo big riau mai aron ti fiam thuwa engpo ni se ngaihdan le rindan a in ang vek lova tharau chan po chi rang a om dona nangte khawvel atop mai hi iring ve em tia in zot chungin he video chu top ikhar le phot mayang hun man nom le facebook a min lo follow in youtube ate min lo subscribe ve dona nia facebook a min la follow lo te tan chuan helai follow ti hi i me rol khan voi khat han met lela ti hian alo langanga favorites ti hi ilo met dona nia min follow to ini chuan helai te hi han met la ti chuan favorites ti hi ilo met le dona nia ti chuan video ka upload vele ilo mu vat thin dona ni